police sokta hi Afghanistan rama munthim beran soinia bridge le cheto kianga chuan edik khopui anti hmun chu oma he hmuna hian edik le homeless chenna hmun nei lo kan ti ho kha sang ni rualte me umai kumsom ni liam ta dei to tang khan an khosa to ni he kongpui hnuaiah hian ruilo ngol vei ding theilo po zatam takan oma mihring mai ni lo an uite po edik an ni khi thilmak to patling ani khovela tiang ang hmundang reng om lo an ti hialani United Nations Office Drugs and Crime lamina atarlan danin Afghanistan mihring cheng zinga 4 million chuang hi edik an nia khovela edik tam na berram pakhat an ni phahialani polio ka hi a hlorna hmun le edik tam na hmun le angmong na sat na ber hmun ania mitam tak chu he thina ruama hian anron kala chuak thei to lovin an tang hlen ta thina ni he kongpui hnuai le hnuai a hian ni leng zan khuai in ril tram tui hal dang charin an khosa ve tlot mai thina chanpui tu dang nei lem lo rehabilitation camp lama tum ni tum thum hruai to te po anom nuka sarai samali emo polita emo hena an kalpui thina ni he dik khopui hi Afghanistan khopui Kabul khothanglama ommania edik ho an tom khom na hmun bridge hi Kabul river tantlang tu leipoimo takani chu lei chu ipaltlang ani chuan chulai hmun vela din hmun rapthlak zia chu imu theang mihring thli bolhlo tak te mihring hmai dukle dum chur mai te drain drop tak heng te hi an khovel hun mandan ni tin chu ni maya soita gang khan helai le hnuaiah hian edik sang tel te me umai ang khosa meka he hmuna khosa ve tan lo chuan valu ve mai po ol lo hle a veng tu thatok takemo special permit nei tan chau lu thei ania special permit nei te tan an mani veng him turin Taliban sipai paruk lai tir thin an ni a phim khurangai hle ni voi khat po iche sual pal zawni chuan damdoin thlen pui khopa poi a thleng theia chu hmuna lu ve ngot chu him lo hle ni media le journalist lam mi tu ma an lut ngai manglova amun ma le omdan phung hrim hi han lu kol vel hi har sa hrim maya tiang hian engtin nge asang tel te mi ong kho sak thei jok alung chia thlak tak zedani bolho bom te chu ha yin ei turan hmuang chuan ei maya akianga lui top taka chuan anin su in anin sil le mai boka chu chawala ni lo rem hmun te po ang hial jok an hmun ma bolho le ten omdan chu ngai tu thiam har jok ani drugs la tur lamkal pakhate mot tir chuakin an taksa damdoi na tho alo lana anan rui to china chuan khoi hmun om nge an ni a engdin hmuna ding nge an ni po an ngai tu ngai lo arem danin le chara chuan an tlupheng phung mai ani ani hi Muhammad ni in a hming takero ani lo helai hmuna hian kumruk chhung alo khasa to a chung kwa nei lova ei tur nei lova tlan chhona tur tang po anei chung lo ani damdoi hi ngei du tak zetem tin zo chuan du te reng mai za in ka du ni tin lo chang ve maya ani si chuan tinge ingei mai lo tin an zo zui le a engtin nge kan ti chuangang helai hmuna hian chhun zan zamin ril tram le tui hal dang charin kan khosa ni a khoya nge kan tana hmun tha damdoi kan ngeya cho tha kan ton theina tur hmun dang om chuang kan tan chuan be sei bo mai ni rehabilitation camp lama te pokal maila min te mai the chu hmuna chuan vakal la in chhir khopang kenia ya harasat na lian jok nei mi sang tam tak i ma chhonanga yang chutiang hmun in ko mu chu thil om zom lo mai ani tin a changa heng hmuna te hian meichhia te po anom ve thawa ma se video a hantilan arem chan lo wangin tun huna hian antilang lem lovani an tombuk edik ho chen na hmun pui hi seita gang khan hmun pa ngai le building pa ngai ani lem lova bridge le kan ti hnuai chu hmuna khosam mai chon ni wangin athime ma kan hmuang hian mi tam tak chuan an chala light trengin chu
an eng ni dan chu ni maya mun then khata chuan edik pakhat chuan a thian te sam malo tan sak mek boka then khat chuan chulaya tuiluan kor top tak mai a hnolin plastic chia aron nu chia te chu an char khom mek boka heng plastic chia te hi ral vele in an dam kho chuana ta na pui mo hle a drugs an le vele theina tur kong om chun chu ni then khat chuan glass pipe man tlom chian lo siam ve zel boka hei hi siam tu tak chu ni in he glass pipe siam hi ka du zong ani hau lo ma se du thlan tur dang ka nei lo ni ti na changa thil thalo tak ani ti na se ni he glass pipe an siam thin hi crystal met an ti dam doi rui chi azuk an zuk na an hip na man ruani hei hi Abdul Wet ni in kumsom pasari an yatangin drugs a khoi chan der to a English po ama to ka alo thiam phian zona zo tu po in makati hle a ingza ta sang nge le khai zir English thiam riau ti na zo tang he nge a class 12 fleng Pakistan a zo thu so in master degree po India kho pui Kolkata University pakhata tanga zo thu soya nupui pani nein fa pasari la ya nei to nge nge ni soita kang khan thil makle danglam ber mai chu an uite pon dam doi an ti vetlat mai hi ni heng uite hian len nuwa lak le da chop an ni lem lova an te te tanga helai hmuna cheng le he tianga dam doi manga kho sa chho hi an ni an pu te hian dam doi nei na turin na an thoan wa chhuwa chang om thina an pu te nan chhuwa san chung chuan rinom takin an lo ngak thina ni an pu te ran ho chuan an minglamin an kova e tur le tuite tiang chuan an ron hon sak thina an pu te lo ho hunian ngak lel ve le thina ni tianga ui an lak lu te hi helai hmuna an om atanga ni som ni vel nu chuan drugs addict an lo ni chho ve ta thina dam doi ro botol mangin an pe mai thina ni rapthlak tak zetani tuna kan hmu mek tui kho thla hi van tlang bol hlo le thlichhia chu tianga tanga ron luang chu ni in a thiang hlim lo tak zeta an ni ta ne ro van nei na le du thlan tur om chuang lo ani wangin jingkara mai han phia inti faina tan an man berani loi si ni kan ngai ruat le suang tu phak bakin nun phung hi aletling ani ber mai opium hi Afghanistan hian hun rei tak chung an lo boi pui to a an dam doi leklam le an namkal zela an thil chin than ni in an ram chunga dam doi poimo phuruk na na an man ro poimo takani a chuti rual ro chuan khovel huwa pero chuan opium sum don na hi an lakal pui lem lo thunga American professor Alfred McCoy chuan azir chian na kum sang ka ko somsari pakwa khan CIA in operation cyclone an kalpuya kha operation kha US history a secret mission how tak ber pol atling hialani kha operation na an ral be ber Afghan helpol Afghan mujahin an ti te khan aral thuaman mamo na sang le a silai nen ngota CIA ma chon chu thil thei ani lo ti an ra chiang hle chu tiang ani wang chuan income dang sumlak lu na hlok le man mo thlak tak an da pangai ani opium thlai chin le thar chhuwa po dal tu om lovin zalen taka phalsak anni nuwa Pakistan atangin ral thuam an chalu ta chung ral thuam da tu te kir le lam chuan opium chu Pakistan an thiar lu ta chur maya tiang chuan opium sum don na lian tak mai hi tunma zonga in khovela lo dar ta ani ti na sei ni heng har san le boina rapthlak tak te hi an ram re thei nei na a rin chhuwa te economy chheli tuk le Afghanistan ram boy indo ne na ngong te an ni hloma tuna kan hmuang hian kholaya addiction khatte chu manin police puina nen rehabilitation kema treatment la turin an hruain an thei to pin heng chan chuak tu tim te hian an boi pui ve hle a ma se omzia om thui lem lo khop mai tu nei tu lam chuan thei top kan chua tak mewa edike mun sang atangin an rem theinan ma kan la thina ni himdam le nun thazok ne na an chung te ne na him taka anin hmu le theinan thei top kan chu ani ti nan soi ani